ka thil ton mak ve ziak tu a boi ama sa in he thu hi a tak tak keima ton nge ani a then khatan chuan lo om em chu ani lawang ti ring ma se a hun lai khan ka hlo ve ma wangin karon ser ve don chewani soi tan hal mop mop mai la ka tlai ro ve tan ek to kanu le pa te lo lam tu la wangin rama an ria bo lai ani a kapi te ina ka riak thin zan khat ka leng chu ka hot lai dewa ka ho chuan kapi te chung chu an no mu hil vek to thom dim tak chung chuan khuma kamu ve ngal maya kamu hil siar to tia chuan enge mo thom hian min ti hara kan ngai thak chen chuan mi in tui hal taka tui anin khol riang hian ari tamaya tuwe mo thowan om ni tura ka ngai maya ma se room khatamu vek kan ni wangin ka han en kuala tuma tho anlom silo ka hlawri ru ta hle mai ka puan chuan ka inu khup ngala kholum lai ni bok nen ka than tui chuan min bol hu zui mai in lu khup chung chuan thom chu ka ngai tha thom chu are le tlok ang loi sia chutia thom ngai thak ba ka in lu khup reng lai chuan ka puan sin chu ron pot tu anom tlat mai ka hlawlu tuk chu ka chengam to lo ka thei top chuan ka puan sin lai chu ka pot ve tanga a topa chuan aron pot khatangel don ka hriata wangin ka ril ruin ka tong traya rilu tong trai chung chuan ka thei topin ka pot le ngata a hnuwa chuan aron pot tu chuan a thla ta niang pot tu chu anom talova chutia thom le rizai pot tu anom tak lawa chuan inlu khub reng chung chuan engemo ka ngai to kuala a hnu dewa chuan ka hriat lo kara ka lo muhil ve ta ni zinga ka han tho chuan zana ka thil ton chu ka pi le ka pu te ka hrila ka pi le pu te chuan makan ti khop mai chutiang te chu enga tinge min kai tho mai lo zan tangai tong le ni chuan min kai tho zel to don nia an ti a he ka thil ton hnu tang hi chuan keima in kamungam to ngai lo hrim ani ka fa pathil ton le ka thil ton ziak tu 4th April ka fa pathil ton kum sang ni som pako kum kha ani a ka fa pa hi kum som ni pani na mang me ka ni tum khat chu ma mit panin kan khuwa tangin achuaka achua hun tak hi ka hre chiang lo ti chuan zandar som vela ma mit chu athlenga athlena turina hian tuma an lo om lo zui a hanin dapa a chemte pai la thar thatak mai a thiate present chu a thak bo ti a hria chu vele a in thak molmola raincoat te ha in ruasur buan noya chuan a bike nen chuan chemte bo zong turin a chuak le hala ma mitai waiting set a thlen don chuan a en phak chia waiting set chunga chuan konga chin chunglam chia lang hian mi pakhat lo thu maidang vek mi pati hriat tak chu a huta a ma se a chemte bo ringot angai tua wangin a tlan pel maya ni ma sela ngai that lo na eng mo tak ane wangin koi ni a tlan hnu chuan a le te a waiting set chunga thu chu mule tumin a tlan let ani bera waiting set a thlen chuan tuma a mu to lo chumi karai lo te a chuan a lo bo man dei mai ni chu ti chuan a kal le a waiting set a pel fel ti a chuan a hnunga chuang ve anom ta tlat mai ti a hri a hnunga chuang ve chu arite ema chuk zo atlan ni ma se atlan chak theilawa a lir be hi aneringot mai chuta ami phur pa chuan a phun khum chara a tu soyom ziala hriat tak tak anei thei bok si lo ma se vanei thak takin walbing road a thlen chuan motor dang lo tlan nen anin toka chu vele ami phur pa po chu abo ve ngal nge ni a bike chu azang huaya chak takin atlan thei ta ni khuwa thlenga a thlenin te po ina chuan an lom to a ina thlen hnu chuan mirun phone ngal wata
a thil ton te chu min hril vek ani keila chuan i le hoi lo em ni tu ngei ni soi dui nei em ni te ti tura lom ka lo tia ka fa pa la chuan ka ngam teu lo mai ti in min changa ke chuan tu nuwa chu tiang i tong le ni chuan lau to lo la thla le huai hian mi huai sen an thria lau to reng su ka tia ka thu soi chu apomin anun puyan yang tu nuwa po azan tlan changin han lo em hi anei lo phain ka hria thubel khoya po kalila i soring tu te chuan thil dang zong zong a in bible hi kan kalna zin vei wana hian pai thei ringila athlamun thlang du bi ka thil ton ve keima ton atak ngei khan soi ve lenga amai ro chu ala rei lo em awangin an hming le khuate thopri phot mai la kum sang ni som ni kum ani a ka thian nu chu natna eng emo wangin aboral lo maya ka ui le ani han ti te hian engemo nuizat thlak pui hi asoya ama la anui du mi si lawa chung te hlei chuan nui ati za a kan lo nui tlor thin ani mi poi soi hlau le min thla rung mi tak ani boka ole ka thian nu ming thup chu arong thak zan ni ma se covid awangin anina kalphal ani silova hemi zan hian ani ka thian nu thla chu ka tum tak ni zan kamu chu dar som pakhat vel ni main ka hria ka rup na sa hle ani ka ring rum le lama ka fa pamu chuan nu minun tivak vaka ka har chuan rum kong khar ka va honga enge ya tinge ivan rum na sa ve min lo ti a ke chuan enge muni rid de hian min del tlata ka che lei thei lovani ka ti a ka fa pa chuan ka lo mut puyang che atia rewak lo min mut pui hnu chuan ka fa pa hne na chuan e ka hreta vong pheiro inu ming thup chumi chuan yang ka hreta milon tlo ni yang ka ti ta a ani le room hi kal lo la enge mo om chuan min aw vak ro sitting room thu thlenga hian kamu mai ange atia keipo chuan ole ka ti mai poka ka hret lo karin ka lo mu hil le a enge mo wangin ka har zoka tuemo min khana min kwa tuan omani ti ka hret hiama karil ruin ka thianu ani chuan aban ka zutanga ka hremayang ka ti a ti chuan thimzinga chu kabulamu kut ka han zu chia mai chu ka thianu ban ani ti chiang takin ka hriani a chan chu a cherin a sei ema a vot ngai bok tin aritin a uirim chle ti chuan ka hauta a kabulai mu ve tu ni chuan min khan khel su I cher si I rit box si irim che box si min timu theilo chet po ka che theilei nem kabula khan thade win mu thave mai ta che katia ka phun khumbor bora azia ta huai mai ma se ka fa pa bok chuan ka tong ri hria ka thil soi te hria chen si lo wangin miron ko le a kei chuan engmani lo ve ka tong vai mai ni kha ka ti ve maya ngai thatak chuan kan mu ve le maya eng chu ka tong zui to lem lo tuna ka ngai to let le hian ka hlau thno thin khop mai ma se kan ma mo le mang an laia tran pui war tu nai reng pathian hian a hun taka hoi se na min pe thin ti ka chiang le ani ole tu tuma tan chuan kan lo du tong le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ron ti chua zel ani dona ilo ngai chang don nia tin I thil ton ngai nom tak tak te I chung te inu le pa I thian te le I pi le pu thil ton ngai nom tak tak thamlal ta na uyom tak tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le ka thu chiar te min lo ngai thlak saka wangin in chunga ka lo me